Nangmahni lo dawr thin tu ah khan kan tia nge tam tak hian pa an tam an ti thin a. Khalai kha a dik in i hria em? Ang hrim hrim Mizo ni lo kha an lo pung em dawrtu chu an tam em? I vai bik angah hian sawi ta ila tourist ho hi Mizorama vai ho hi chu an ngam tlawm ta. Mahse hei tourist ho bik angah hi chuan riak in kan kal ve deuh ziah ta sum pawn lo. Awle thlirtute RC official channel atangin chibai kan han buk leh vek chauh a. Hei tun tum chu nula hmel tha em em mai ka bulah hian a awm a, ka interview dawn a, kan hriat theuh angin kan ram leh kan hnam tunlai kan khawvel dinhmun te kan thlirin hei kan chhehvel vai kan han tih te hnam dang kan tih ho te hei rel te lo luh atang phei hi chuanin an lo lut chho chur chur niin an sawi a, tin mahni lawkah te khanin kan nula thenkhat te chu a pawngsual an ni a, chutiang chuanin dik lo takin khawi khem thin a ni tih te kan hria a, chungte avang chuan vawiin nia hei kan nula thenkhat te tawngmawi lo ni lo sela kan Zoram khawpui chhungah hianin kan hmeichhia kan nula te harsatna hrang hrang avang tein an duh vang ni lovin harsatna avang tein inzawrh te a lo ngai thin a, chung avang te chuan vawiin nia an ni hi kan hnam dang te hian target nasa avangin eng eng emaw han zawh kan duh a, chuvang chuanin kan bulah hian nula fel em em mai. A hming leh veng a nih te chu kan sawi lang dawn lo a, kan thup sak tlat dawn a, eng emaw tawngkam hnih khat te zawh tur kan han nei a, kan han zawt dawn a ni. Aw thiannu chibai le. Chibai le. Aw i dam tha em? Dam e. Aw i hriselna te a tha maw? Aw tha khawp mai. Aw a lam awm e. A nih leh i kum zah te hi min hrilh thei em? Kum 23 ka nia maw? Aw. Chuan tun kumah hnih li ka tling dawn. E a nih tak chu. Chuan a nih leh hemi Aizawl khua hi nge i nih thingtlang lampang? Aizawl a piang leh Selian chu ka ni. Eh, a nih tak chu. Um. Ne kan sawi tak ang khan in veng te leh khan mi in nihna kha chu kan zawt dawn lo che a. A nih leh eh, school te i kal em engtin nge tunah i dinhmun? Aw, school kha chu kal a chuan um, hei school kha chu aw ka kal a. Aw, a nih kal thui lutuk lo ni maw? Kal thui lutuk lo. Tunah chuan i chawl tawh ta. Aw, chawl tawh. Eh, a nih chu. A nih leh nula Nge nu thlawi. Nula chu ka la ni e. A nih tak chu. A nih leh a hmangaih te hi lo tawng tawh em vawikhat tal kan ti teng che. Tawng ve zeuh zeuh tawh e. Then leh thin ami. Aw then leh thin a. A nih tak chu. A nih leh engvangin nge kan ti ang e. Ni inzawrh ngai tur hian i lo awm i dinhmun a kha min hrilh thei em? Emaw ah hei tam tak hi chu damdawi te kan tia sawi phawng mai ila damdawi man te lo to a ih emi vang hian hei indeih te lo har a thenkhat chu chhungkaw buaina vang te ania loan te an rulh a dinhmun kha a inang lo a chuan Keini chu sawi phawng phawng mai ila, damdawi te kan tia, kan indeih lo a, ruk ruk te kan duh lo a, midang pawi sawi te kan duh lo a, nu leh pa te va tih buai reng a, nu leh pa te pawisa va ruk reng te kan duh lo vang khan kan inzuar chu ni mai. Mahse thenkhat chu ih keimahni damdawi tih kan nih vangin thenkhat kha an va ti ve vek chuang lo a, ih chhungkaw harsatna tam tak nei an awm a, ih khatiang kha chu in judge chi pawh ni theiin ka hre lo. A nih tak chu ni e, a chhan leh vang kha hrang hrang kha a awm ang a tiraw? A nih tak chu. Chuan a nih leh damdawi tihna chu a rei ve tawh em? Rei ve tawh ti mai ila aw rei ve tawh. Umm a kum te kha sawi thei ang em? Umm kum hnih chu ka ti ve tawh. Eh a la rei loh chu chung chu tawh. Ani chu engvangin nge damdawi chu i tih tih la i thian ten an sawm che nge nangmah i chak ve vang nge? Ah keimah hian kei kei hi thian te tih tih dan a awm thin hi ka nia maw. Ka thian te khan damdawi hei kha an ti sup sup ta leh ih ka sawi tel duh chu lean kan ti mai ta kul nang ni chuan kul tiin in hria ang a hei hi kan kan tia kanza te nen kan tih pawlh a chuan ih ih sleeping pills te kan ei ta sleeping pills pawh pop kan lo ti mai ta sleeping pills te kan ei ta chuan tikhan deuh kha kan hip ih englo ka tia deuh ka tia ih khami kan tih zel nah khan damdawi ngawmna a lo awm a damdawi tih na na chuan number four tikhan kan hip chho a keini chuan chest kan ti ta kan chest chhoh ta chuan ih kan chest a tikhan kan in gun chu a ni mai. A nih tak chu. A nih leh a tirah chuan i inzuar nghal bik lem lo ang a tiraw i damdawi tih vang khan nge? Kum khat leh tih ka tih hnuah hei a lo theih reng lo ta inchhung lam atang te inchhung bungrua te kan lo khawih a tikhan a lo theih reng lo ta inchhungah kan lo chep tawh ta kum khat leh tih damdawi ka tih hnuah kum khat leh eng thla engzat chiah nge ka hre lo chutiang velah chauh chuanin ka inzuar. Umm a nih chu chuti chu damdawi i tih hnu fe ah a inchhung te eng nge niang inchhung te inrawk a han tih la thil engkim a rem rem te inhralh a kha khan a daih tawh si loh tak ah chuan A tikhanin inzawr lo ngai ta tih na ni maw? A nih chu. A nih leh damdawi hi tunlaiah tam em hrim hrim ah? I maw? Ka. I a chang chuan a tam a, a chang chuan a tlem a, mahse tunlai dinhmunah tak chuan a tlem khawp mai damdawi. A chhan chu i hei yma te an awm a, yma chu sawi loh zets te zawn te an rawn chhuak zel ta a, heng ho hian hman la tha lutuk a maw damdawi hi chu a hma ngaihtuah chuan a tlem lutuk. In duh ang hmuh a har a ni maw? Aw hmuh har lutuk a chang chuan a vang thei lutuk. A nih chu in zawn ve vak te ngai thin dawn maw? Aw kan zawng nasa thei lutuk. A nih tak chu. Chuan a nih leh a zuar ang chi hi Aizawl khawpui chhung bikah kan ti ang e. Hmun dang atang chuan khawi pawh lo ni se an tam em in i hria em? A zuar pawh hi an tam. Ti mi a lo zuar pawh an tam. E ti lo in an zuar ve tihna a ni maw? A nih leh nangmah nih a zuar zawng khan i khawsa thin em? A keini chuan a te hianin kan khawih emaw a haw ang chuan kan khawih lo ta a te hian kan zuar ve a a ni mai a. Chiang zeuh zeuh chu mahni intun nun ve nan a ngai ve maw kal that hei zana inzawrh a ih inzawrh hman loh chang te kan lo nei kan lo chau ve a chhuah peih loh chang te kan lo nei a khatiang ang kha chuan kan inpeih pung ve. Aw sum hmuh dan tur kha tiraw zum ve zel kha ngai a a nih tak chu. Chuanin a nih leh khalai khanin i la inzuar ta a khalai khan zawt chho duh deuh che a inzuar ta a a tirah chuanin i hreh ve em a tirah eng nge niang ah hei inzawrh tan tirh lai te ah kha kan zawt theng che. Aw i ka inzawrh tan tirh kha chuan hrehawm ka ti thei lutuk a maw hei keimah hi hei midang bula awm te hian mi chuan min hre miah lo a ka kim ki a tikhan hei keimah ka introvert phah vek ta i leh mi in mi zawng zawng in an hre tur ah ka ngai mahse a rei a ngai ah kan lo nei chhoh mai. A ni tak chu. A ni leh kha mi inzawrh kha a rei tawh em? Kan ti leh zel teh ang. Rei lo e. Kum a tling tawh em? Kum chu tling lo e. Kum chu la tling lo. Thlaruk chu ni ve tawh ang. E a ni tak chu. Chuan a ni leh khalai khan a ni leh nangmah ni lo dawr thin tu ah khan kan ti ang e. A tam tak hian pa an tam an ti thin a. Khalai kha a dik in i hria em? Aw mi pa an tam. Tleirawl pawh an tam. Thalai deuh deuh kum tling lo te pawh an awm. Mahse kum tling lo ho hi chu kan lo hlau ve thin tho a maw. Ih kum tling lo te kan rualpui tho te pawh an tam lutuk. Ih patling chauh pawh an tam lo. Ih kan rualpui te pawh an rawn tam lutuk. A nih chu. Chuti chu a sawi theih tak tak lo nih chu tawh. Hetah naupang hetah puitling thlengin. A sawi theih tak tak lo. Aw a nih chu. A nih leh a kum upat lamah khan Kum sawmruk sawmsarih ang chi te khan awm ve thin em? Awm ve e. Hei upa ang te pawh sawi mai ila sawi mawi loh loh se upa ang te pawh kohhran upa ang te pawh an awm ve nual. An nih chu. Chuan ani leh a naupang lamah khan maw engzah kum engzah vel nge ni thei ang kum 15 tih ang vel te a ni thei ang. Aw kum 15 pawh kum 15 em em chu ni lo e. Kum 17 chhoh vel kum 18 tling tur ang vel te. Chuan a rawn tam hi a tam pawl hi chu kum 20 Patli tanga kum 60 inkar hi nuam tam khawp mai. Umm a nih chu. Chuan a nih leh chung ho zingah chuan a nih leh kha kan han sawi a, ih pa an tam kan ti thin ta a ni. Pa an nih leh nih loh kha ih hei keipawh patling ka nia. Ih khalai khanin ih tam tak hian an lo zawh lo sawi chiang deuh teh un ti thin a ni. Pa an nih leh nih loh kha engtin nge in hriat thei ang khalai kha? Anmahniin an sawi mai zel lo. Hei keimahniin va tihbuai chhunzawm kha kan tum chuang lo a, an sawi a tikhan kan tihbuai chhunzawm lem chuang lo a, anmahni pawn min rawn hre chhunzawm lem chuang lo a maw. A nih chu an nihna khan sawi ve pawp pawp mai ni maw? Aw sawi ve pawp pawp. An rawn rui tawh thin sia maw? A nih chu. A then chu tlangval te pawh an ni ang a tawrh aw. Bialnu nei te pawh an ni ang em? Aw bialnu nei te pawh an ni a. A nih chu. Chuan a nih leh ka inzawt tawp ta ila mawi lo ni lo se la, ih a nih leh zan khatah hian hei zuai tih ang chi te kha awm ta a ni tawh. Zuai kha engtin nge zuai kha eng nge awmzia tih leh ah kha kha chu a remchang changah in va eng nge niang awmpui lawk thin tihna nge ni kha kha engzah in nge ni tih lai kha. Englo zuai ang hi chu ka kal hnem lo maw kan kal dan thin tlangpui chu one shot in a nia one shot hi sangthum a ni ta chuanin 20 minutes a ni ta ih hei time kha kan count ve chuanin ih zuai anga hi chuanin kan tlawm ve a mahse mi sawm te chuan leh ih thenkhat hi chuan homestay kher te hotel kher te an duh ta a zuai angah pawh chuan thenkhat hi chu outdoor ah remchang lai angah hei entir nan ih hmun fal deuh hlek angah a hmun chu hei sawi leh lo a hmun fal deuh hlek angah kan kal a tikhan an ti mai zel. Mahse homestay tih vel te hotel tih vel te hi zuai angah pawn kan uar. E e a nih chu. In duh nang mang nang mahni pawn in duh zawk ber ang chu tawh khalai remchang leh remchang lo a hun va hman ai chuan tawh a nih chu. Chuanin a nih leh i khatianga zan khat tawpa va chhuah a va rih ang vang vang te kha a awm ve em? Khatiang kha chu sing khatin kan kal thin a maw? A chang chuan kan tlawm ve a, sangriak ten kan tlawm ve maw? Ih khatiang kha chu mahse kan tawng hnem vak lo khawp mai. Mahse tawng fuh leh zeuh hi chu a awm thin. Tawn fuh kha a pawimawh a ni maw chu? Tawn fuh kha a pawimawh. A nih leh khang ho zingah khan maw hnam dang vawiin nia kan han interview chhan pakhat kha a ni ta a ni. Ih rel te lo lut chho tawh a, hnam dang an lo pung em em mai a ni. Vai hnam dang kan tih ang chi vai kher lo te pawh ih a ngei ang a kan ih north east lampang mi ah Nagaland tih kan tih ang chi lampang te pawh a ni maithei khati ang chi hnam dang ang hrim hrim Mizo ni loh kha an lo pung em dawrtu chu an tam em. Ih vai bik angah hian sawi ta ila tourist ho hi Mizorama vai ho hi chu an ngam tlawm ta mahse hei tourist ho bik angah hi chuan riakin kan kal ve deuh ziah ta sum pawh an lo ngah ta aw an rawn tam ve thin zan tin deuh thaw hi chu an rawn kal ve thin tourist angah hianin ih hei kan riak nasa ve a chhan chu pawisa an rawn ngah thin a maw aw aw an ngam huai bawk ang a tiraw ngam huai bawk i lo inchhiar to deuh thin em ni le umm a inchhiar to chuang lo e kan ret pangai in kan kal mai aw a nih tak chu chuanin a nih ho khang ho zingah khanin ih han ih pe tha duh lo chu maw inchhiarna ang han pe tha duh lo chu han in tih viau ngai han intih buai ngai ang chi te kha awm thei em? Aw awm ve e, hetiang hi chu kan tawng hnem a maw? Kei tak hi chuan ka la tawng lo ka van nei a, kut han inthlak mai te leh pawisa an pe lo a, pawisa an nei an nei lo a mahse a inhruai chhuak vek tawh a, khatiang ah khan a hmeichhia in kut a tawrh phah te a tam ve lutuk a maw? Keimahni tan pawh hian dik tak chuan a chang chuan hlauhawm ve a, ih tiang ah te hian kan inveng ve lutuk a, ih. Hei engtin nge ka sawi ta te hian ka inveng ve lutuk ta mahse hetiang hi chu thleng khat a thleng khat khawp mai. Aw a nih chu marawh chu khatiang thleng thei tur khan nangmahni inven ve kha ngai dawn mahse hei hmel ah hianin a lo hriat thin si lo a maw. Aw fel hmel deuh te pawh kha a lo sual thei a tiraw sual hmel deuh te kha a lo fel viau thei bawk a a nih chu chuan a nih leh hei Christmas lai te hunpui kan lo nei ta a chapchar kut Christmas te pawh a lo awm ta khatiang velah khan engtin nge an tam ve deuh thin em? I maw i i entir nan i function te an lo nei ta in lo vela air lam mual ah ten khatiang ah kha chuan min vaw chep thin a an haw darh hnu hian e chuti zawk maw aw keimah hi kan tluang aw aw chuti chu rik luih luih loh kha tha zawk a ni maw aw rik luih luih loh kha tha zawk ani chu ani leh khatiang velah khanin han chet chhiat deuh emaw han chet chhiat han deuh ti mai ila e khatiang chi a buaina han tawn ang chi kha chu i nei vak lo tihna a ni maw rihin a tunah chuan. Umm mahse hei kan tawng lo tawp chu a ni lo va mahse tutin thlak khawp chu kan la tawng lo ni lo mai a mahse pawisa in pe kim duh lo tih ang te kan tawng ve zeuh zeuh. A nih chu a tira a indil chi kha ni mang chiah si lo ni maw. Umm mahse hei keimahni ah chuan tlangpuiin tirah kan indil ta chuanin cash lo kawl belh te cash lo kawl miah gpay an uar tawh ta chuan tam tak hian gpay kan khawih lo ta pay thin ho hian ih khatiang ah khan kan lo awm dun ta awm dun belh duh ta se chuan gpay na tur mai hre lo ta se nakinah kan cash out mai dawn nia an tia chuan keimahni zawk kan lo hrui ve tawh phei chuan um um tih kha a awl tawh a hre em khatiang khatiang ah khanin inbum ve leh zeuh te hi a awm thin. Ani chu ani leh mahni lawk khanin eh ti mai ang nangmahni ang tho khulaiah Chanmari West ah khanin inthian te han ti tawh mai la i hmelhriat chu ni kher lo mai thei a ih hun an vai ho te nen tikhanin an lo pawng sual a han ti mai thei ang khati ang chi pawng sual tur ang zawnga han tawn ang kha i nei thin an i nei tawh em? Ai la nei miah lo. Han tih luihna ang chi kha. Aw la nei lo hei ih an fel ve pangai thei lutuk chu chu ka duh lo in kiss ka duh lo ih anal ka duh lo ih ih sex vel lai in kiss ka duh lo anal ka duh lo tiang vel ang te hi kan nei ve thin a maw tiang te kha min zawm sak ve tho an fel an An fel pangngai ve. Aw aw a nih chu. Tichuan a nih leh khalaiah khanin hei condom te kan ti ta a ni HIV kai te lo hlawm em em tawh ta a. Condom ang chi kha in hmang tha em tih lai velah kha ka zawt duh che a ni. Condom hi chu maw kan kawl fur. Kawl vek. Kan kawl reng ang a ni aw. A chan chu keimahni pawh in veng ve tho lo ngai ta. Ni e ni e. A kai tan pawh midang kha va veng ve tho a ngai ta. Chuvang chuan condom hi tel lo chuan kan hmanpui ngai lo tawp. Eh eh a nih chuan a ni leh khatiang ho ah lo nangmahni lo dawrtu ah khan hman duh lo hman tum lo tlat ang chi te khan awm ve thin em? Umm awm ve thin e mahse hei ih kan awm tel lo chuan ka duh lo kan han tih hi chuan an zawm ve leh mai zel. Thun awih hle ni maw? Hei ai hei kan inhnial ve fe tho. Inhnial fe hnuah aw. Inhnial fe hnuah hmang thei sa. A nih tak chu. Umm tichuanin a nih leh thil leh pakhat leh lawk umm Tuna i lo inzuar ta i chhungten an hria che nge hria che lo tih lai kha? Chhungte an hre lo. Chhungte hriat hi kan duh lo vek kha maw. Hei thenkhat chu an rawn sneak a, thenkhat chu dawt te an sawi a, thenkhat chu in atang ten an chhuak a, ka tiang khan hei chhungte hriat chu kan hlau ve hlawm lutuk. Ni leh thil phat leh zawh kan duh leh te chu hei nu inzuar an awm thin te an tia, nutling ni tawh a nih chu fa nei mai te then phei chu pasal fanau nei te pawh a ni maithei. Ka tiang chi khan awm in hria em? Keima experience ah keima hmuh danah keima'n ka hriat phak chinah chuan ih Nu pasal nei tawh lo i a fate chawm inzuar hi chu ka hria mahse ka tiang a pasal nei lai inzuar ang kha chu ka hre chiah lo. Aw a nih chu. A nih leh mipa inzuar an awm thin an tia hei hi a dik em? Umm tuai ho hi an rawn chhe lo thei khawp mai sam an zuam maw pheikhawk sang nen keini ai aiin rawn chhe lo maw a rawn tang thei lutuk. Dawrtu hi maw an hmu ve leh hlawl zel. A mak lutuk. Chu nangni ai an lak deuh tho ami. Chutiang chu ni mai. Dawrtu hi hmu ve an hmu thei lutuk. Aw an nih chu. Tunlai an chhe lo thei tawh sia tawh. A nih leh khatiang chi khan tam an tam in hria em? Aw tam an tam. An tam khawp mai hetiang hi chu. Zanah te an vak chhuak ve nge engtin nge? Thenkhat hi chu an rawn vak chhuak a tlem a in la class deuh ho hi chu phone pay eh phone atang an pay mai ta chutiang deuh chu ni mai. Ani chu ani leh nang i khatia va vah chhuah tawp kha nge khatiang phone lampang atang te han han ti ve te kha awm ve em? Phone atang hian dik tak chuan a hlawk zawk a maw? A hma chuan phone atang char char ka kal ta. Mahse a lo theih reng lo ta phone te a lo chhe ta chuan tian englo ah te kan han ding chho a maw pawn lamah te kan han kal a kan han englo chhoh ta pawn lama mi hi chu a hlawk vak lo. Aw a nih chu tlem in an nawi bawk ang a tawh. Tlem in an nawi bawk tak tak. A nih chu a nih leh lo man chu maw UMA emaw police man tawh te ang kha i tawk tawh em? Tawk lo i maw. Kan yma te hi an fel a, kan police te pawh hi an fel a, kan harsatna an hrethiam a, min hrethiam ve lutuk chuan min hnawt darh mai a, chuan min hnawt darh a, a hnuah kan englo leh mai a maw, eh an fel a aw, min hriatthiam na chin an ngah lutuk a maw hei, an fel khawp mai kan yma hi ka fak duh ka chutah kher chuan. Aw, a kut eng nge niang kut thlak ang chi ang te pawh i la tawng lem lo a ni maw? La tawng lo. Aw, a nih chuan chuan a tawp lam zawhna tawp lam atang i nun hi Hi kan tiang a hei hun rei chu la ni miah lo ta kum hnih kum thum vel ang tlai ang chauh la ni ta i nun hi han nin ngawih ngawih chang te ang kha i nei thin em? Keimahni ang ho hi chuanin keimah ang an nih chuanin an nei vek ang nun nin ngawih ngawih hi chu mihring kan nih chuan kan dam chhung hian engtin nge ka sawi ang ih thawh thawh chhuah nei a ngai a ih Damdawi chauh kha kan hlimpui chuang lo a, ih ei tur te lo ngai a hriat khawtiang zawng zawng ngaihtuah a hah kan hah i hrethiam chu chuan han ni ngawih ngawih chu ka nei ngun lutuk an thi mai dun a te pawh maw. A nih chu i nunah kha beidawng thin hle a ni maw? A nih chu amaherawh chu a in duh emaw duh lo emaw in tih kha lo ngai leh thin a tiraw? A nih camp lamah te han luh emaw nun han sim tum a camp a han luh ang chi te kha i nei tawh em? Nei ve zeuh zeuh tawh e. Mahse taksa an fit chho a maw? Kan ti leh ti khan. A ni dawn lutuk tawh rawh. Sim kha lo har tawh dawn a maw? A damdawi te ngat phei chu. Chuanin a ni leh nangmah hrim hrim a hi tun hma atang pawhin tun ang dinhmun i din hma pawn han pian thar a Pathian a han hlim ang chi kha i lo tawk tawh hrim hrim em? Tawk ve tawh e. I lo lam viau tawh a mi? Aw lam ve viau tawh. A nih chu. Chuan a nih leh tunah hianin nangmah han tanpuitu emaw khati ang chi eng emaw han buaipui duh duhtu kha awm ta se a kemah te emaw khawiah home ah te emaw han awm daih ang kha i duh em? Duh ve thin e chang hi chuan. A chang a chang hi chuan ni ta i duh reng lo tihna a mi? Duh reng lo a chang hi chuan hei a chang chuan ih kan han rui deuh a kan han englo deuh hi chuan nuam tih chang te kan nei a hria em mahse hei a lo nuam reng thei lo a harsat deuh chang te a lo awm ta khatiang ah kha chuanin ih fel ve daih a mipa ngai nih hei mipa ngai lo angin kan inngai ta keini ho chu mipa ngai nih phak kha kan va chak ve tho. Aw nangmahni kha i inhmu hniam thin hle tihna a ni hmu hniam kan inkil tawih maw taxi zik ho hi bel chiang ula ih an ruih loh lai hian ngawi chet chet mi inkil tawih an ni zel ang. A nih chu a nih leh khalai khanin Nangmahni ang hi sim tum tak taka han dawm thiam turin chhungte ni maw tute pawh lo ni ta se, engtia han enkawl tur ang chi hi nge in nih i ti mai ang. A then chuan hei khatia mana home a indah tawp emaw, camp a indah leh tawp emaw ang kha an lo ni thin ta. Khatia ang ni lo khan engtin nge nangmah in nun sim rakah in lo nun chhoh chhuah theihna dan tura kha. Thenkhat hi chu home atang lo a fel thei lo an awm ve a, thenkhat hi chu in atang pawn an fel mai thei a. Mahse keimah ngei dan chuanin ih. Kan dry lai hi chuanin inah dry ila kan chhungte hianin dimdawi deuh hlekin min enkawl si a chhan chu kan dry lai chuanin kan rilru ngaihtuahna hi kan emotional lutuk a maw kan mahni kan emotional lutuk a chuvang chuanin ih mahni inkhawngaihna kan ngah bawk sia hei tlema dimdawi deuh hlekah enkawl a tikhan hei tlema hriatthiamna nena tih kha kan ngai hrethiam em. Aw vuak sim ngawt ang chi kha chu ni lo. Vuak vuak chuan. Sim lo chiang ngawt ang. A nih chu. Chuti nih chuan dimdawi taka, hmangaih taka enkawl ngai chi in lo nih Dry lai chuan maw rilru hi mahni te hi kan in rilru hei a buai duh zanah ten kan mu thei lo a, thil kan ngaihtuah kual vak vak a rilru buai duh lutuk a maw. Ah khan chhungten hriatthiamna ten hmangaihna ten min enkawl kan ngai. A nih chu a lawmawm e. Aw tikhanin kan thiannu atang hian an chanchin tlangpui te kan han zawt a ni a, kan zawh kan han zawh chhanna kha hei kan ram leh kan hnamah kan nula tlangval te mi tam tak ruihhlo ngai te tanpui an ngaihna kawngah te tin chumi mai piah lamah tanpui an ngaihna tur atana kan enkawl dan tur nu leh pa te pawh an lo ni ta se, tin khawtlang leh kohhran te pawh an lo ni ta se a dimdawi taka enkawl an ngaih te, tanpui an ngaihna kha kan hriatthiam a pawimawh a, hmusit taka ah chuti ru khati ru han intih pawp pawp emaw, han invuak leh ringawt emaw, zela indah leh ringawt emaw ang chi kha a tul ber lo, hmangaihna nena enkawl a, an nun kalsan thei tura kan tanpui hi a pawimawh a, tin vai kan tih te, hnam dang te hian tun rel lo chhuah hnu atang hianin an tam em em mai a, chungte pawh chu kha kan nula kan han kawm ka interview atang khan kan hre theiin kan ring a, hengah te pawh hian a hnam ang pawh a tih tur tam tak an nei dawnin kan hria khang te kha kan han zawt a, kan inkawmna chhan pakhat kha a ni tih kha min lo hriatsak turin kan han ngen chuan mahni han pho chhuah emaw han tih mual pho tum lam emaw ka tiang ang rilru chhe pu khan kan kawm lo a ni tih kha min hriatsak bawk sela a tha awm e, kan lawm lutuk e aw. Awle. Awle. Nichin khanin hetah kan thiannu pakhat kan kawm tawh a, tunah hianin hei nula pahnih kan bulah hian kan han thutpui leh a ni a. Anni pawh hi eng emaw zawhna thenkhat te kan han zawt nawn leh dawn a, kan zawh ngai te pawh kan lo zawt palh mai thei a, tin khatiang lam lo deuh te pawh inzawh te pawh kan han tum dawn a, chuvang chuanin intan bengvarna a nih kan ring a, tin sawi tak ang khanin anmahni kan mual tih mualpho duh emaw KS kan tih ang te an eizawnna kha Miten hria se kan tihna lam a ni lo va, anni kan kawm atang hianin zir tur zirlai kan neih te kha kan lo hmu thiam turah ngai ta zawk ila a tha awm e. Awle thiannu chibai ule. Chibai. Chibai ule aw. Kan dam tha em? Dam tha. Dam tha. Zai zai lampang te kan thiam lo maw? Hai. Enge talent kan nei reng reng kan thiannu zawk hi an zawt phawt ila. Talent dang talent enge zai lampang te sport lampang te hi lo nei mial lo maw? Ka nei lo ve ve. Ai hmanah khanin ai tawn velah khan in zai lo maw? Ai la zai lo maw? E nangmah ang deuh ni dawn chu tiraw. Ani chu. Ani leh kan in zawt pawp pawp mai anga tin kan tawngkam te pawh han cheh mawi dan kha ka hre lutuk lo a. Ka hriat dan ang ang khanin kan sawi chhuak tawp anga a pawm dan min lo thiam sak turin kan ngen nghal che anih chu. Ani leh kum engzah nge nih? 24. 24. E, la naupang hle mai a tiraw. A nih chu, a nula nge i nih nuthlawi te bawih nawn kan tih. Aw, ka la nula. Nula maw? Aw, a nih chu. A nih leh damdawi lampang hi kan ti nghal pawp ang a. I khawih ve em? Aw, khawih ve. I tihna rei tawh em? Kum khat zen zawn chu ka ti ve tawh. Umm, kum khat a ni chu. A ni leh, chu chu damdawi chu nangman i chak vang hrim hrim a ti nge i nih a, a nih loh pawn a thiante zarah min sawm a, han ti ang chi kha mi? A tir kha chuan thiante vang a ti kha chu ka ni tho a maw, mahse a rei hnuah chuanin chak vang pawh a ni tawh lo, taksa in a mamawh tawh a, taksa in min chhing let tawh a, khami vang a ti chauh ka ni tawh zawk. Kan ni deuh vek ang khita damdawi ti ho hrim hrim chu maw tumah nuam ti tak hi an awm lo. Pawimawh tih chhin kha pawi tawp a ni mai. A ni leh zu lampang te i in tel tho em? A han in ve zeuh chang chu awm aw. A ni zu nge damdawi chu nuam ang? Zu keimah chuan nuam ka ti zawk chhan chu hei kan lo thian te nen te pawh kan lo hlim tlang zawk maw kan rual pawh lo pawl kan lo pawl zawk. Damdawi kha chuan a ti zawi deuh lo chu maw phurna ang kha a awm ve ami? Aw mai bakah maw damdawi kha chu chu ka sawi tawh angin kan mamawh taksa in a mamawh vang a ni tawh ta a. Thiante pawh hei ti mai ang kan pawh ngam tawh tha mang lo a nia chu mai bakah chhungte ah kan inthlahrung tawh bawk a. A nih chu. A nih leh i I chhungte ni damdawi tih te chung vel chu inzawrh te hi an hria em? Inzawrh tak hi chu an hre lo, damdawi tih hi chu an hre thawi ve tawh maw? A nih chu. Chuan a nih leh tunah han hna han thawh emaw han tih lai ang chi kha i nei lem lo ni maw? Nei lem lo aw. Aw aw. Ani chu khami ka zawhna kha kan thiannu hi mi an chhan sak ve lawk sela tha nge. Tuna ka zawhna che a zawhna ho kha maw i nula nge i nih le. Aw nula. Nula maw? Nula nula hnah khat ani mai ni. Ani le ngaihzawng lampang te hi an awm em? Awm rih lo tunah chuan. I i ban rih ni maw? I ban nghal pawp. An ban che nge i ban zawk zel? Keiman ka ban. Aw a tha kha kha ban tu a tan zel tur maw thil reng reng hi chu a ban a hnih ai chuan ban tu nih kha tha a. Ani leh damdawi leh nampang chi zu tih ang te hi i ti em? Aw ti e. Chuan ani leh chungte pawh chu kan sawi ang khan i thiante kan zawh ang khanin nangma thu a ti nge i thiante an han sawm che vang emaw khatiang zawng a. Umm aw ka thiante min sawm a. Aw. Ih ka thiante zingah hian keimah chauh zu in hi ka awm a maw chuanin kan duh te in ang lo va chuan khatah khan ka thiante khan ti ve chhin ti ve chhin mai rawh min ti ta chuan ih tikhan ih tlem tlem min lo siam tlem min siam sak rawh ka tia tikhanin ih min siam sak ta chuan. ih ka ti ve. Umm umm tlem atang khan i bul than ani maw? Aw. Ani chu. Chuan ani leh damdawi bik a kha ih i ti hmasa nge a zu zawk chu khawi zawk nge? Zu ka ti hmasa. Aw zu i in phawt a, chu pawh chu in nasa i ni lem lo ang tih na ni maw? Ih In nasa ve tho. Umm. Eh. In nasa a chumi zawh damdawi ah ni chho ni maw? Aw. Ani chu ani leh i tihna rei tawh em? Damdawi pawh chu ni pawh se zu zu chu inti kum atang vel nge in deuh? Sangni sawmpanga khan ka in ka in ve zeuh a maw? I ka in regular lo a. Chuan i damdawi hi chu Sangni sawmpakua. Atang han ka ti ve. Eh, Sanghnih sawmpakua. A la rei lutuk loh chu turaw. Chuan khalaiah khan a nih leh i chhungten chung vel te chu an hriatpui che em? Hriatpui lo. Tun thleng pawh hian an la hre lo tihna mi? Tunah chuan an hre tawh. Eh, a tirah an hre lo va. Aw. Tunah chuan an hre tawh a. Aw. Aw. A nih chu. Chuanin thil pakhat leh lawk min han chhan leh ka duh chu i Damdawi kha i han ti ta, in zuar tel ve nghal nge engtin nge khalai kha? A changin kan zuar kan neih kan neih dan a zir a ni ta ih zawrh tirh chang kan nei a ih Amaherawh chu zanah te hetia kan chhuah hi chuanin hei ih lo zawrh reng te a buaithlak a a buaithlakna chen a awm ve a nih chu maw chuan zana zana kan len hi chuanin ih kan zuar em em lo. A nih chu in hun awl zawk ah khan in zuar a in zuar a chuan zan lamah chuan in zuar tel lutuk lo a nih chu tawh. Aw Zanah te kan lo ih meng rei kan lo meng rei ta khangah khanin ih zana kan chhuah kha chuanin keimahni tih tur kan lak kha chuan ih kan zuar hran lo. A nih leh zana in chhuah khanin ih inzuar tura in chhuah khan kan ti tawp mai ange. In in rui kherh thin nge rui lem lo a khatia hun han hman te kha in nei em? Ih aw rui Hei rui lutuk chuang lo. Umm. A phur thei tur tawk velin a ni maw? Aw. Aw. Hei i zak thei lo tawk ang tur ang khan. Umm. Hei harh fim harh fimkhur a va va kal hi chu a har ve thin nih chu maw? I hei va rui over si lo. Umm. I hei confi kan confi tawk aw khatiang ang. A nih chu a lawm awm e ni e. I nang phei chu bik takin i zah zum hmel ka lo tia tir atang che khanin kan en khanin. Ani hi chu a zah zum hmel hle mai ka lo ti che a, i zak zum a nih in kan ring bawk a, tlem a han kai deuh loh phei chuanin kei chu ka inthlahrung i tih deuh tlat duh hmelin ka ring a, zan lamah pawh maw a nih chu. Chuanin a nih leh khang ho kha hetia i lo inzawrh chhohna chhan a kha i damdawi tih duh vang ngawr ngawr nge chhungkaw harsatna vang te tih te kha han sawi tel la tawh. Aw damdawi damdawi vang hi a nia umm hei safar te kan lo nei tawh ah chuan ih kan tihna tur ih hei ih mi ruk te va ruk ai ih khatiang ai kha chuan ih kan tihna tur kha a ngai zel bawk si a kha vang khanin ih eng nge mahni hei ih tawng mawi lo tawng mawi lo ni lo se mahni va inzawrh ih kha hei loh theih lohin ih huphurh chang hreh ngawih ngawih chang kan nei kan neih chang a tam a nih chu ih zanah te chhuah peih loh ngawih ngawih chang te ih mahse khatah khan ih tih tur kan nei dawn lo a kan suffer kan kan suffer leh kan suffer leh dawn tih kha kan in kan in kan in hre ta kha vang khan ih nawmsam loh pawh a sawi theih thin lo ni chu kha vang khanin ih Pathian ih Pathian atang lo chuanin nghei hi a harsa. I tum i tum ve fo tawh thin a ni maw? Han nghei vel a kha. Camp lamah te han lutin home lamah te i awm tawh em? Home ah ai ka la awm lo. A nih chuan camp ah te i lut anga tiraw? A ni. Aw camping ah camping ah te kan lut. Eng pawh ni sela nia khalai kha khati chinah khan han duh tawk phawt mai la. Nia sawi han sawi te pawh a har ania nge. Tikhan kan kan thiannu ah hian han pakai leh lawk in la tiraw? Ani hi a zei tawngkam pawh thiam a hei. Tichuanin A nih leh damdawi han zawrh chho velah khanin i hei thian ho tho in nih in kan ring a, i han zuar chho a i han vawrh khatiang avang khan uaime te emaw veng chhung emaw police han man ang chi kha in tawk tawh em? Han in man rawk rawk ang em em hi chu awm lo a mahse warning han in pek hi chu awm ve thin. Warning an pe chauh a chuanin in lo ti lui leh si a thin a chuan ih an man leh thin chauh a warning an pe leh thin chauh mi. A man chiah lo chutiang hi kan zuar lem lo kan tih tur hi kan la a tiang zawng chu ni mai. A nih chu a nih leh mi kut thlak emaw khati ang chi a duty te kut thlak emaw han ben chauh maw ang chi kha in tawng tawh em? Kut thlak chu la dawng lo e, han inkam khat ang hi chu a awm ve reng tho. A nih chu. Chuan a nih leh zan lamah khan in han chhuah khan in hmun hrang hrangah in kal kual a, in han vak kual thin nge kalna bik emaw han awmna bik kha i nei thin em? Aw, awmna bik hi kan nei emaw chuan hmun hrang hrangah em hi chuan kan kal lo, chhan chu kan hlau ve tho ni chu hmun fian rial over a han kal te. Chuvang chuan hei eng nge niang Eng emaw thut han thlen pawha eng nge han tlan chhiat lawk theihna tur ang ah te hei a him lai chin angah chuan kan awm ve tho. Umm a nih chu. A nih leh nang nangmah nih va hriat lem loh ang te pawh khan an lo dawr fo thin dawn chauh a ni. Khangah khanin ah tunlai tual thihna te tam em em ta. Khang te khan in hlau ve thin em engtin nge khalai kha? Hlau ve thin e kan chi ve duk ve tho lo maw mahse Kan kal chhuah tho a ngai sia. Tila lehlamah chuan kan van nei a, misual tak em em hi kan la tawng lo ta. Tiang chu ni mai. A nih chu, natin ah khan thian te kan zawh tawh ang khan a ni leh ih a man han pe tha duh lo ang chi ang te kha a maw khatiang a han in tih buai ngai ang chi te kha in tawng thin em? Tawng ve thin e, umm. A nih chu. Chuan a nih leh vai hei hnam dang kan tih ang chi kha chin kha thian te pawh kan zawt a. E khati ang chi hnam dang vai kan tih ang ho khan ah tun hnuah hian an lo tam em an enge Mizo aiin hnam dang kha an tam mah zawk em? Aw ti mai ila min rawn be tui chuan awm ve nuk a mahse hei thil a sawi ang aw pawisa hi an nei lo ve thei tuk a nih chu maw sawi tawp ila an duh an an ngam tlawm thin nih chu tiangah chuan amaherawhchu chu A bikin Mizo hmeichhe hi kan kal tha vak duh lo zawk. Mizo mipa ah hian kan kal tlangpui zawkin ka hria. Hnam dang ai chuan a Mizo bawkah khan lo rinawm zel zawk erawh. Dik. Aw a nih chu. A nih leh nangmahni hetia hetia i han chhuah vahna i han kalna velah han han chhaih han chhaihnawm nah chu maw han tih duh dah chu ka ti ang chi hmuhsitna ang chi kha in tawng nasa thin em? A lirthei a rawn tlan chak deuh pah a rawn tlan pah hian mi rawn chhaih uan ang te chu awm ve reng e aw. A nih chu. A nih leh vai hnam dang kan tih ho kha tih ang chi ang kha an in nei an in tawng thin em? I maw vai chawng ka ti mai kei chuan maw ka sawi thiam lo. Rui ve tho si. Tiang ho hian hmeichhia hi chu min lo ngam deuh bawk. Umm a Mizo ai mah khanin ih an sual lem khatiang lai khatiang ah khan. Aih sual hran chuang lo mahse mi kha eng nge an rawn ngam ve bawrh bawrh a ni mai. Aw aw a nih chu. Chuanin khalai khanin a ni leh khan chin khanin in ret kan han tih ang chi zuai kan han tih te zan khat han riah pui emaw darkar han tih ang chi ang kha ih in in ang deuh vek enge khalai kha in in hei in inbiakna zir khanin a danglam ve thei em khalai kha. Aw a ret kha chu in ang ve reng tho maw amaherawh chu keimahni na kan sawi tam deuh leh an ngam huai leh huai loh kha a ni ve khat lam kha chu. Aw a nih chu chuan in zawrh tan bik a hi kan ti leh lawk ang e a rei tawh em i kum engzah nge in lo tih tawh kum ala tling lo ka in zawrh hi aw thla ui thla li thla nga ang ala ni chauh. Khatah khanin ching khanin thiante ka lo zawt tawh tho a naupang leh upa tih lampang te kha an lo awm ve nawk a ni maw? Awm ve. Umm a nih chu a nih leh a ngai ang chi te khan han i phone number in pek a han indawr chhunzawm ang chi te kha in nei em? Aw nei ve tho. Aw a nih chu chuan a nih leh han nin ngawih ngawih te ah han mahni han in eng nge niang in awh hlum duh daih te pawh kha tih ang chi mahni nun nin ngawih ngawih ah hreawm han tih ang chi kha i tawk ve thin em? Hreawm tih chang hi chu ka ngam maw mahse han thi em hi chu ka ngam chuang ngai chuang miah lo a amaherawh chu mi nun va awh chang hi ka ngah zawk keimah chuan maw hei ih hrisel tha dam tha deuh a khawlai ah hian kal lai te hi ka awt thei ngawih ngawih hrethiam em hei damdawi ngai miah lo ang te inzawrh ngai miah lo ang a hlim deuh a mi khawlai kal ang te hi ka awt thin. Umm umm ni e khalai kha inchhir inchhir pawh ni ula tunah chuanin ti mai ang a nu in nunah in kal tawh laklawh si a khami sim tura beih viau kha ngai tawh dawn si a khami chuan a ni leh game ah te maw ka ti ang chi home ah te maw han awm te kha maw han duh ta ula maw ka ti ang han buaipui peih tu kha awm ta sela ih sawm mai theih khan in ni em tinge khalai kha in rilru tunah tak hian kan ti ang e. Aw. Ka sawi thiam mai lo i maw? Han awm bo tak ang ang hei entir nan home a han indah bo tawp ang te chu tu pawn hre awm an ti anga tiraw amaherawh chu hei ih kan thatna tur anga tiang an duh nih chuanin kan hre em em hran chuang lo nih chu keimahni pawn maw amaherawh chu inngaihsak zuina te hi awm ve thin se a indah ringawt a inngaihsak ang kha chu i hrethiam em tu tan pawh a lungawi thlak vak lo nih chu. Han indah tawp a inngaihsak leh chhunzawm tawh si loh harsatna tam tak sum leh pai te pawhin lo nei thei ta a tiraw khang a. Chhungte lo pur ngam loh tawk hun te kan nei ve dawn tho a nih chu tiang zawng zawng te an rawn ti thei te nih chuan thu hran a nia a nih lem loh chuanin ka peih vak lo. Umm a dik chiah khalai kha chu awm ka tihpui lutuk cheu khawlaia chhungte pawh inbuaipui leh sum leh pai pawh nei lo a mite thiante ta ban ngai a zuk awm rih ngawt a khat ni lem lo ah chuan ih nun sim tura ruah kha tih ang a hmun danga han awm leh han tih te kha chu in hreh hran lo umm a ni a ni leh zana i han mut dawn a hei ngaihtuah vang vang chang te a mut dawn a han ti mai ang hei ngaihtuah veng veng in nei dawn ta a ni khangah khanin ih Enge ih Pathian han hnaih duhna ang chi tuna ka zawhna ang deuh chaw te pawh ni maithei Pathian han hnaih duh naktuk atang chuan ka sim tawh dawn a ni he thil hi han tih ang chi kha tih ang chi kha a rilru han siam ang chi kha i nei thin em? Aaa ka nei ka nei tuk tin ang deuh a ni mai maw? Aw. Hei entir nan zan te lo chhuak miah lo ta ila tih tur nei lo ta ila mahse ka insiam saw saw a chhuah leh chhuak ila kan chhuah chuan kan hmu ve leh mai bawk a maw taksa a lo hreawm tawh hi chuanin eng nge nia rilru hi kan thunun thei tak tak tawh lo maw. Ani chu ani leh tah hian tunah hian damdawi hi engtin nge in mamawh dana hi ni khatah chuti zah man chu ka mamawh tawh chi ang tinge sawi theih dan a awm em? Aw hei bur te tik tek bur hi i hre meng a a tiang ang hi a dawhsen ang vek lo maw a then chu ni khata zahnih man te vawi hnih vawi thum tia duh tawk mai te an awm a mahse keini angah chuanin a to tawh ta a ni chu a bura lak kha a ngai tawh chu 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 zuar miah loh pawn nileng kan tla chawk thin ta maw. Ani chu chu engzah man maw an tih kha. Sanghnih zangai te a van lai phei chuan sangthum sangli dawn te khai ve thin. Aw chu chu ni khatah chu chu in hman ngei ngei angai tihna a nih chu tiraw. Aw chu chu kan ni khat hman tawp a ni mai. Aw Chu chu anih chuanin in thawk chhuak thei rih zel ang chu la ni tihna anih chu tawrh a, tunah tun dinhmun thleng chuan. Aw ni rih chu ni mai. Umm anih chu anih leh thil phal zawh na pakhat leh lawk. Umm condom kha ih hei ah tam tak hi chuanin condom hi ngai pawimawh lo hian tam khawp mai a, a hmeichhia pawh a va dawrtu te pawh ni ta se la mipa pawh tiangah khanin eng nge harsatna i tawk thin em? Duh hmang duh tlat lo ang chi ang kha. Ah hetiang hi chu an awm ve neuh neuh maw? Mahse hmeichhia na kan han tih luih hi chuanin hei kan han inbiak hnu ang ah hi chuanin an lo hmang ve leh duh tho zel. Thei kan han tih luih ve deuh chuan maw? Aw aw anih chu a lo awm a chuan thiannu hi pahnih khat tawngkam hnih khat kan zawt leh a chuan kan duh tawk dawn hnai dawn nia aw. Ani hi sawi ang khan a ngawi chawi deuh hlek a chuvang chuanin kan han zawt tam vak ta lo deuh zawk tihna a ni a. Chuan HIV kan han tih ta a ih hei hi kan in nangmahni lamah in vei leh vei loh te emaw kha tih ang chi han in test ang chi kha in nei thin em? Aw nei thin e. Englo eng ho nge kha? Fidu Fidu te Samaritan te leh M-sex ho te. Aw M-sex ho hian ih M-sex ah ih kan in register a nih chu maw chuan ih test a hun ah khan anmahniin ih min rawn hrilh a chuan tah chuanin ih kan lo test a min test sak aw anmahni pawh lo kal chang an nei a keimahni inhmuh inhmuh remchanna kan nei chang pawn a lo hun tawh test kha a lo hun tawh chuan ih. Kan khawlaiah pawh kan aw test tawp zel mai. An ni hian an vil hle mai chu ni maw? Ani chu. Ani leh tunah hianin a damdawi han tih te inzuar kan han ting chi Aizawl khawpui chhungah hian mi engzah vel nge awm ang? A sawi thei em? A awm bawr vel a chiah chiah chu sawi a har mai thei a. Ka fan sawi thei mai lo. A kan tam kan tam khawp ang. Aw khalai kha ka hre duh deuh ta. Mi zahnih zathum tling ang em? Tling e. E chuti maw? Aw anih chu. Rin aiin lo tam dawn a ni maw chuti nih chuan? Tam. Aw in hmel hriat lem loh te leh engemaw te pawh an awm ve nual ang a tiraw? Awm nual e. Aw Ani chu ani leh khatiang khanin damdawi han ti thar te maw ih han inzuar thar ang chi te kha tun hnaiah hian an tam belin in hria em khalaia kha? Tun hnaiah tak hi chuan an tam belh em em in ka hre lo mahse ih a hma daih a lo ih a hma daih a lo chhuak tawh ih chawl leh vang vang ih khatiang rawn chhuak thar leh aw khatiang khan tam. E a nih chu. Nia hei kan han sawi ah hian tunlai kan khawvel ah te incheina te tin phone iphone deuh te kan han tia khatiang chi hrang hrang ih Enge sum duhna mamawhna a tam tawh ta a, khang avanga mahni han inzuar ta mai ang chi ang kha. An tam belh ni te hian an sawi a, damdawi han ti thar te, tleirawl zingah te pawh, tin hmeichhia ah pawh khati ang chi va inzuar ta mai ang chi mamawh hrang hrang entir nan incheina chu iPhone kher han tih ang chi te khang avanga inzuar thar kha an tam a ni an tia, chu chu a dik tawk lo deuh ava ni awm ve chu. A dik tho em? A dik aw a dik tho e. Hei tleirawl ih thangthar ih tunah teng te hianin mahnia ka hmuh phei mahnia ka hmuh phei chu hei rin phak bak ih school school la kal mek te ih hei an han inzuah a an school bang te hi eng nge hotel atanga rawn chhuak leh nawlh nawlh ang chi khang te kha ih kan tam lutuk a maw tunah hian tleirawl ih. Damdawi rawn ti thar an tam em em bawk a. Umm. An nih chu. Aw tleirawl deuh. Ah min khatiang tura an ngaih loh maw? Mi chu sawi loh chhung te pawn an ngaih miah loh. Naupang hmuh an hmuh ang ho kha. Eh khatiang ang chi ho kha an awm nual tihna a nih dawn chu tawrh. Aw a nih chu. Chuan a nih leh zanah khan ka nu leh lawk a zana inchhuah hian i te in tlaivar thak thak a chhun lamah i mu mai. Aw zan lamah kan tlaivar chuan chhun lamah A chang chuan chhuna mut miah loh chang te ih kan nei tho. In taksa in a tuar dawn a nih chu tiraw? Zan han men a chhun han mut loh bawk chuan maw? Aw tuar ve khawp mai. Chu chuan a ni leh zing khan ka lo zawt ve lo che tawpna lam atang tan i nun han inchhir ngawih ngawih emaw han sim duhna ang chi eng emaw a pian thar hi ka duh a ni ka nun hi ka ning tawh a ni han tih chang kha inngaihtuah chang kha i nei thin em? Nei thin teh reng mai. Nachina ka thiannu rawn sawi ang deuh eng nge hei mi khawlai kal te tian kawng sir atanga lo in atang pawh a ni tho ih an han ih an khawlai leng te han en te hian eng nge an ni chu ih ti hian damdawi pawh mamawh loh in ih engtin nge ka sawi ang ih pangai takin aw an awm thei a aw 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 chutiang ang chuanin anmahni hi ka en zui vawng vawng thin nih chu maw eng nge harsatna te an an neih ve an neih ve ang le an nunah te hian ih tih ang te ih Hei mi pangai kan mi pangai kan ni lo. Chuvang chuanin ih hei rilru hi hei zan mut thilh dawn angah te te pawh ih rilru hi a hrehawm thin. Sim sim chu kan duh lutuk mahse ih kan sim hlei thei lo. Kan han nghei a ka ti tawh lo ang tun tum chu ka ti tawh ka ti tawh lo tak tak ang kan han tia ih Setana hi a lo a lo fing ka tia kan suffer laia ih kan suffer lai hreawm kha ih min hriat tir duh miah lo a ih eng nge a nawm lai chiah hi aw a nawm lai chiah hi min hriat tir thin nih chu maw ih hei ka ngaihtuah ka ngaihtuah zel a ih kan suffer lai hreawm kan han hreawm tak tak mai mahse ih kan han nghei a kan han ti leh tur khangah te khan. a hrehawmna kha kan ngaihtuah tawh lo a nawmna lai chiah kha ih kan hre leh thin a ih chuvang chuanin eng nge ih tuna thangthar te bula ka sawi duh pawh ka sawi duh chu ih damdawi number four number four lo pawh ih eng nge lo ti ve lo se ih lo ti ve lo se ka duh ngawih ngawih a chuan ih hetian hei ih damdawi te a changin a han van deuh chang te a awm ta khangah te khan tleirawl te te ih damdawi zawng ten an rawn an rawn chhuak ve thin nih chu khangah te khanin hei ih mahni pawh ih la in vit thiam lo ih khatiang te kha tiang kan lo awm khawm na te hian thiannu min lo ih min lo vit teh a ka in vit thiam lo a an tih hian hei ih a vit a vit tu nih pawh hi ka ka duh lo ih keimah vanga an hei la ti ngai miah loin a an tih chin ih ka ti ve chin dawn thian te a then hi chuanin hei ih hei ti duh na na te chu an ti mai thin a chang hi a then hi chu mahse ih Khatiang kha kei chu hei Va tanpui tu ni kha. Aw i enge keimah keimah avanga keimah hei keimah vang chuan an ti miah chuang lo mahse engin i khata hei lo vit tu ni ang te khatiang kha ka duh lo tawp. Nakinah i la inchhir dawn nia aw khatiang lek i la tih i la tih lai khan sim rawh i ti tawh suh i hi han ti mai a hei ih eng nge anmahni rilruah a luh loh chuan maw ih hei an ti leh zel tho a chuvang chuanin i la ti chhin ngai lo te hianin ih ti lo hram se ih a zuna uai hi a na lutuk a ih chuvang chuan tunah pawh Pathian Pathianah piantharna tak tak kan nei a ni lo a ih chumi atanga kan sim a nih loh chuan mihring mihrinna atang chuanin ih a harsa chuvang chuanin ih tuna la ti chhin lo pawn ih la ti la ti chhin lo te hian ih tih chhin duhna te mi pangai loh ah keini te pawh hei tihian mi pangai loh ah mi pangai kan ni lo der a chuvang chuanin ih rawn rawn ti chhin lo tawp se ka duh a chuanin ih ka sawi duh leh pakhat chu englo nu leh pa te pawh hian ih kan fate hi ih kha ih Pu Hrekima pawn a tih kha ih an taksa ah hianin in invihna hnu hma an mutthilh lai te pawn ih en sak se an kal thui tak tak hma hian chu chu nu leh pa te pawn kan fate ih kan khuahkhirh leh thar leh hi a tha in ka hria. A van tha em aw khalai kha a pawimawh khawp mai la ti ve lo te kha tan khanin khatiang thu kan sawi kha tha nang ni lo ti tawh a a hrehawm zia te tawrh tura a tam zia te tin khami va injection ngawr ngawr a ni lo in duh vang pawh ni tawh loin nangmahni inzawrh khial kha ngai leh ta a ni ta a ni kha a kaihhnawih kha tam em em mai a ni ti mai ang. A chang chuan ruk ruk te pawh a ngai pawh a ni maithei. Khatiang thleng khan thil kha a tam em em mai a, chuvang chuan la ti ve lo te, thalai te lo en te in awm a nih chuan khangah khanin lo inthiar fihlim hram hram kha a lo tum turin kan han chah nawn chauh a, hei kan u te ti mai ang kan nula ten zan i ka interview ten an han sawi kha lo chhinchhiah tha turin kan han sawm chauh a, ni pawh let len tum a an let hlei thei tawh lo. Pathian atang lo chuan tih ngaihna an awm tawh lo a, chutiang chu an dinhmun a nih vangin an ni pawh an kal zelna turah Pathian atanga chhanchhuahna lo changa nge niang he an dinhmun kal mek hi an lo sim theihna tur atan kan tawngtai thlirtute pawhin kan lo tawngtai pui mawlh mawlh kha an tul hle a, sim an tum a, sim an duh a, an sim hlei thei tawh lo a, chutiang chuan an duh loh thleng thlengin tunah hian an thleng chho tawh a ni a, chuvang chuan heng harsatna zawng zawng ata hi chhan chu an lo nih theihna tur atan kan tawngtai pui mawlh mawlh kha a tul a ni. An ni kher lo pawh mi tam tak tuna kan sawi ang khanin ih Zoram dung leh vangah Aizawl khawpui bikah pawh mi eng emaw zah khatiang kha ti mek lo ti tawh te an awm a, khang tan khan tawngtai sak hi a pawimawh tak zet zet a ni tih laia te kha aw kan han sawi nawn leh ni ta sela eng pawh ni sela hun tha inkawmna hun tha interview na hun tha min han pe thei hi thinlung takin lawmthu kan sawi a, khang kan inkawm atang khanin mi tam tak ten hlawkna tur a tam tak in lo chhar kha kan ring tak meuh meuh a ni. Hun thirtute kan interview atang khanin point pawimawh tam tak a awm dawn a ni. A tha lo zawng te khatiang kha chuvang chuan i zir nan kan lo hman a pawimawh awm e. RC Official channel atangin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e kan lawm e.